Awle he thil hi zia lo ang reng khawp mai a Mizoram a thleng a nih hmel a Mizo naupang tleirawl rawl thar vel a nih hmel a ni kum 13 14 15 tih bawr vel 16 bawr vel kha tihian in video la tu lah hian a lo nuih khum mai mai a nuam a lo ti phian leh nghal a school uniform kawr ha thian za ho mi pathum pali velin tihianin an hual ran a mi pakhat hianin hnek chawrh chawrh mai a ni vawi hnih lai vel chu hei hi tunge hming tih te engtik hun a thleng nge tih te chiang takin an sawi lo nain darkar li liam tan an post kha a nia a zia lo ang reng khawp mai an an zirtirtu ten an hria em tih te tikian a thu chiang zawk a rawn post a thu ziah te kan en ho ang a chumi hma chuan hei hi an lawk tai lo video hi. Tikhan a hmaia hnek chiah mai a ni engemaw an tih thiam loh na an pahnih inkarah emaw an thian chho hian an nei te pawh a nih a rinawm a chutiang te pawh chu lo ni ta pawh ni se hetia kut in thlak khawlai ah leh nghal school uniform ha chungin a mawi lo tak zet a ni. Ka thin a rem ka rilru na tak zet he video hi in lo hmu ve tawh em school naupang uniform ha kut in thlak lai a lian zawk in a naupang zawk a sawi sa lai hi a naupang zawk kha a ngam lo tih a hriat a hlau a hmel ah a lang vek a mittui a thleng mahse chhan tu a nei ve lo. Ka zawhna pakhatna khawiah nge zirtirtute school bang an ni em ni? Pahnihna khawiah nge nu leh pa te in fate enkawl dan hi in ngaihtuah ngai em? Pathumna khawiah nge khawthlang hruaitute naupang sual hi kan en liam mai dawn em ni? Police te hnenah ka ngen tiin a post tu hian ti hian a tarlang tel leh bawk a ni. He video hi chhui chhuak thawi rawh u, a vawtu naupang kha zawng chhuak ula. Dan angin hremna pe rawh u, naupang a nih avangin zilh mai lo ven, a nu leh pa te nen nasa taka zilh tur. Tin, camera man pa kha i la a, i nui a, i voice over vel a, kut in thlak lai, i film a, i thelh lo, nang pawh hi khel siam sak i ngai, i thiam lo, naupang insual lai nuihzat thlak a ni lo. Nu leh pa te u, in fa te phone khawih dan en rawh u, school ah enge an tih then ngaihven rawh u. I tu leh fate kha school ah tih duh dan lo ni ve palh ang e tih hi thleng suh se. He video police te hnena a thlen hma chu tawp suh u, naupang kut thlak hi kan ram hmel chhiatna a ni tiin a post a ni. He thil chungchangah hian mi thenkhat an rawn tawng chhuak a tih hian a sawi a ni. Hei hi an moral chhe thei. A zirlaiah a insawr bing thei tawh lo ang. Na taka a phu tawk hriamna lek a ngai ka ti. A nih loh pawn zawn chhuah ve a, a chhungten a thla vang ho ngei ngei a ngai tiin a sawi a ni. Tunlai mak ka ti em em chu min ngam lo a ni tih hriat reng tawh kut an thlak duh tlat zel mai hi a ni. Kum tling lo an nih avanga hrem dawn a dim vak hi enge a tulna le heng te hi an hre ve kar a an sual phah mai mai a ni. A tuar tawk hi ka fapa ni lo chung pawhin ka na lutuk a hlauh zia ka hmuh khian ka lei nat lutuk tiin a sawi nei pakhat hian. Ngaihthah chi a ni hauh lo khawih rawn zawngin an khawsa tlat kha a ngam lo tih a hriat reng mai. Chuti chung pawn an khawih lui a, zirtirna pek ngei ngei chi an nih kha hun lo kal zelah pawh an ngam zawngte chungah an tuan fo lo ang tih a sawi theih loh. Tla lo latu pawh kha kut tlaktute lam tih hriat reng, thuneitute leh nu leh pate pawn zilh mawlh rawh se. Tunlai thangtharau hi mi huai tak an lo awm lo a nih hmel intih rawn an ching em mai tiin a sawi a ni. Video cover loh pawh hi a tam viau ang. Zirtirtute hian an zirlaite hi an hriat chian a, zirtirna tha tak tak an pek reng hi a ngai a ni. Kum tling lo an nih avanga khawngaih mai loin hremna hmu ngei thin teh se. Hetiang hian ka fate hi lo ti ve se chuan ka nasa viauin ka ring a ni. A awm veng feel a nih hmel bawk a, chhui chhuah harsa lo tur a ngai ang. A lo comment dan atang hianin a hriat chian hmel hle mai a, a intihbuaina hmun vel lai hi a awm veng feel bul vel niin a sawi a ni. He thil chungchang hian nang eng nge ngaih dan le? I rilru awm te khatiang ho kha i lo hnutchhiah ve dawn nia comment section ah khuan.